Genesis bung somnga ten Josepha chuan pa ma si a tra a fo pa ten Josepha chuan a chia lo dam doi thiam ho te chu apa ruang troi theilowa siam turin thu a pe a ti chuan dam doi thiam ho te chuan Israel ruang chu troi theilovin an siam ta a ruang siam chung chuan ni somli a o a troi theilowa siam na chuan ni chu ti zat chu a o thin reng ani ten ni som sari chung zong ai gupta ho chuan ama chu an tra a tin ama an tra ni te chu aral nu chuan Josephan Pharaoh chung te chu a bia a imit katlun chuan khongai takin Pharaoh beng thriata chuan kapan ngai te kathidon ta kanan rama thlan ka laisa a chuta ngei chuan miron phu mang che ti in chia mi cham tira chuti chuan khongai takin kapa hi mi han phum ti rang che tin ka local le mayang ati ti in soiro u atia ti chuan Pharaoh chuan chia cham tir che ang chuan ni pa chu han phum ta che atia ti chuan Josepha chu pa phum turin han kalta a tin Pharaoh chia lo zong a chung te jing upa te le ai gupta ram upa zong le Josepha chung te zong le a unaw te le apa chung te chu hena an han kal ve a an fanaw te le an beram rual te le an bong rual te chau chu Gosen rama chuan an hu chia tin an hena to lai lirte sakor chung chuang mi te an han kal ve a ti chuan polian tak mai an ni tin Jordan lui rala atada free zol chu an thlenga chuta chuan na satakin an tra chiama nisari apa sunna asiama tin chumirama mi kanan hote chuan atada free zola an mithi sun chu an mu chuan hei ai gupta ho mithi sun na satakani hi antia chu wangin chumi mun minga chuan Abel Misraim an vota a chu Jordan lui rala ani tin fapate chuan athupek angzelin an ti saka afapate chuan kanan rama an zon luta Abrahaman phum na hun ro atan hit mi Efrona laka alo chopa ale mamre zona makpela lova puka chuan an phum ta ani ten Josepha chu apa aphum zo chuan ama le a unaw te le apa phum tura anena hankal vete zong nen chuan ai gupta rama an hole ta a tin Josepha unaw te chuan an pa thi chu an ngai to in Josephan min hua anga achunga thil kan ti sul zong phuba kha kan chunga hian alalakim seu mayange o antia ti chuan Josepha ril turin thuan cha a ipa chuna thi ma khan heti hian Josepha nena khongai takin I unaw te bo chiat na le an sual na chu ngai da mang che I chunga thil zong an ti sual na a ti in sei turani atia thumin pe a ti chuan khongai takin ipa pathian chia lo te bo chiat na chu ngai da mang che antia tin anena an han soi chuan Josepha chu atapta a tin unaw te po chu an vakal ve a ama a chuan an bukhup ta hloma tin ngai te I chia lo te kan ni hi antia tin Josepha chuan an nena lau su pathian ayo kani nangni zongin ka chunga thil sual ti in ril ru ka nima sela pathian chuan voin ang hian midam tak nungdama chan himna tura thil tha a chantir aril ruk zok alo ni sia chuti chuan lau su nang mani le in fanaw te nen ka chom ze lang cheu atia chuti chuan a thlamona tongkam thatakin abehloma ten Josepha chu ama le apa chung te nen ai gupta rama chuan an oma Josepha chu kumza le kumsom adama Josepha chuan Ephraim fa atu te khup thum amua Manasseh fa pa Makira fa te po Josepha mal chunga an pianga ten Josepha na unaw te nena kathidon ta nima sela pathianin aron kan nge yang chewa he ramata hi aron hruai chuakin Abraham ate Isaac ate Jacob ate nena che chama pek atiam rama a hruai chawang cheu atia tin Josepha chuan Israel thla te chu chia cham tira pathianin aron kan nge yang chewa ka ru te hi hetata in zon chho turani atia chuti chuan Josepha chu kumza le kumsom mi ani in athia tin ruang chu troi theilovin an siama ai gupta rama kuanga anda ta a